Welcome to ELH podcast number an zan nge ka hre tawh lo tunah chuan tunlai vel hi K-pop te K-drama vel te va lar ve tih tun chang tlem ka rawn sawi ang a chu chu ka haw pahin ka rawn sawi ang niminah khan video kha ka siam ang ka tih kha ka haw hunah video ah khan car ah ka chhunzawm ang ka tih kha ka record vek tawh a ni zan khan mahse ka video recording kha a bengchheng lutuk a highway ah motor ri chumi chu a hriat fiah theih loh a tunah hian tunah hian ka rawn tum leng ka rawn record leng a tunah hian K-pop K-drama hi va lar ve okay kha chu kan hre theuh awm e so. K-drama vel chu ka en ngai lo a, ka en hnuhnun ber chu hmanah khan umm full house tih a awm a chutah chuan korean actor ahh rain a te mizo tawng chuan ruah ruah a ani mai chu ruah te an chan lai khan kha ka en ka en hnuhnun ber a ni a K-drama chu khami hnu khan a tam tak pawh chhuak anga lar a lar khawp mai K-drama chu mizo tawng te pawn an leh. a awm tih te pawh ka hria umm kha Mizoram a ka awm lai ania ka en kha chu umm tichuan alright so tunlaiah hian K K-pop te pawh a lar leh em em ta umm library velah ka kalna ah te emaw dawr velah ka kal velna ah te cafe ah te pawh an thlalak te ka hmu a an mi an tawng te an conversation an tawng lai an be lai te ka hriat hian. ka lo hre phak thin ni ah chu bakah hei Asian dawr ho ni ngai lo maw ka sawi ho hi Asian dawr ni lo ah te American dawr ah te chuvang chuan an lar ta khawp mai mainstream popular khawp mai okay ah but ka rawn sawi tur lam bawk zawk ah chu ka rawn sawi tur lam zawk ah chu khami lam pang ni lo in eng nge ni umm culture in a effect dan thenkhat. ka rawn sawi dawn a a tam zawk chu en thin tam zawk chu min ka video en thin tam zawk chu Asia ramah in awm a Mizoram ah te umm India ramah te khawi emaw ni mahse Asia ram a ni tlangpui a hetah chuan khatiang kha a ni ve tawh lo a inhrethiam kher lo ang a ah hetah chuan race hrang hrang ah kan kan awm leh ta a chutah chuan eng nge lar leh media in kan tih chuan hman tangin. Hollywood vel atang ten ah music velah pawh in se media lamah chuan an lo changkang tawhna a rei tawh ho chu ah mingo ho sap ho te ni ta hmun hrang hrang ah pawh hian mingo ho chu an ngaisang tlangpui a ni khami vang pawh khan chuan America ramah chu han ni tel a enge Asian Asian mipa ah America ram emaw ah Hollywood vel ah emaw Hollywood film ah emaw film star pawh ni se rock star pawh ni se enge tunah chuan pop star pawh thil lar hrim hrim ah tunge khawvela puma hriat lar mipa Asian mipa a tha zawng a amaw tha zawng emaw hmeichhia in a van pa ka van duh an ti ang han sawi tur mai hi an vang em em a ni Asian mi ah chuan a pa deuh anga kan hmuh kan portray an portray tak chu an tlem khawp mai rilru ah pawh han rawn rawn lang mai chu Bruce Lee a nia hman a mi tawh Bruce Lee chu a boral tawh a tunah chuan khami hnu khan tunah Bruce Lee hnu khan la la rawn awm leh tawh you know a van pa an tih tur awm an awm leh tawh mai lo ni umm chuvang chuan. Media ah hian ni se mainstream media ah hian Asian ho hi a bik takin mipa ho hi an portray dan hi a pa vak lo a ni an lar vak lo bawk a so ami khanin a tlangpuiin hetah chuan a tlangpuiin an hmuh dan chu Asian ho an hmuh dan chu a tha lam zawngin emaw hmeichhia pawh ni se a tlangpui chuan media emaw ahh an effect okay an effect dan hi ngaihzawng ang ah an an hmu lo you know asian asian hnam chu asian race chu ngaihzawng tur ang ah an hmu lo nih chu so a dating na lamah phei ni se dating emaw umm ngaihzawng vel lamah ni se chu lamah ni se asian chu an sang lo khawp mai race lampangah chuan an hniam ber pawl an ni ang. Hetah chuan America ramah chuan emaw ah west hrim hrim ah chuan tlangpuiin chuvang chuan hemi hi tam takah chuan media in an portray a pa ang zawng a pa lam zawnga an portray loh na pawh a ni ve pakhat a tehkhin nanin Asian film velah. Film puitling ah te film lar ah te eng nge tinge an lan dan tih chuan hei fiamthu dawr nghak tu amaw kung fu master tih vel amaw amaw fiamthu vel anga nuihzat ang chi bakah an chang ngai lo a Asian chu chuvang chuan hemi hianin kan duh maw an duh loh emaw hemi hian ah mi rilru thangthar te rilru hi a effect nasa a effect a takhin tun tun hnaiah eng nge mi media lamin an promote nasat em em ang tih chuan mix race te midum te you know pop pop lamah hian an rawn lar ta em em a khami vang khanin chuan an ngaihtuah kher lo ang a an chik kher lo ang a mahse hemi hian kan anmahni kan hmuh dan te hi nia kan rilru awm dan anmahni lama kan ngaihdan hi a effect a ni chuvang chuan naka mipa lamah ni se Asian mipa lamah race lamah chuan Asian chu mipa ngai min a ran chu mipa ngai mi vantlang chu an an luck lo tih la sual lo ang chu e race lampangah phei chuan maw chumi lehlamah lehlamah chuan Asian hmeichhia ni leh se Asian hmeichhia erawh chu. Eno ngaihzawng atan emaw mipa in an duh ah chuan an sang ber pawl a ni umm a in opposite vel anih chu mipa leh hmeichhia chu inang lo a han hriat ang a hmeichhia Asian hmeichhia tan chuan ngaihzawng emaw hnam dang kawp te a har lo a umm Asian ho tam tak hi hetah hianin hnam dang pawh pasal velah emaw pasal emaw ngaihzawng pawh an nei reng a ni. So enge Asian mipa ah hian an portray loh enge ni hmeichhia ho hian an an hmu lo reng reng a van pa a van hmeltha tih ang zawngin khami kha an awm vak lo a chuan chuan hei tun K-pop K-drama tih mai te pawh hi a rawn lar chhoh takah chuanin keimah en thin vak lo emaw ngaithla thin vak lo pawh ni ila hre vak lo pawh ni ila a a tha chuan ka hria engmah lo ai chuan a hma. Mi an nuih zat mai mai ai chuan a tha in ka hria chuan aw Asian thenkhat tlem azawng luck an awm alawm pawh i ti maithei a mahse kha kha chu a dik tho a an tlem lutuk minority a nia an rare an tlem khawp mai chuvang chuan chubakah yeah Asian ho stereotype chu mi ngawi chawi mi zak zum lehkha thiam math mathematics thiam math umm. A tiang khan a nih vangin stereotype hi so a tha chuan ka hria kawng leh lamah chuan maw helai lamah khan ngaihtuah chuan umm yeah mi thenkhatin min zawt thin a ah mi thenkhatin min zawt thin a i ngaithla thin em i ngaisang ami no ka ngaisang chuang lo a ngaihthlak pek ngaihthlak chu tlem chu ka ngaithla ta thin mahse hla tlem te. A ni mai ka ngaithla tam tuk lo but a rawn lar chhoh zel takah chuanin it's like benefit chu tunge a hlawk tu chu tichuan keimahni Asian mipa chu kan hlawk pui tho tho tunah pawh hian a tam a rawn hmuh theih tan a a tam zawh a tlemin tlem azawngin a hma ai chuan Asian mipa leh mingo ngaihzawng te emaw khatiang pawh ni se a tha leh tha lo lam ho chu ka rawn sawi lo a he video ah chuan mahse khami te kha a rawn tam chho reng ka tih chu. umm thangthar emaw tleirawl tam takin tunah hianin hemi K-pop vel te avang te a rawn lar chhuah avang te hianin an lo uar chho a kha kha so yeah and um keimah pawh hian ka vannei kawng leh lamah chuan ka vannei ka vanneihna lai ka ngah a mahse mi mi pangngai mi naran Asian mi an hmuh dan emaw umm an awm dan tan chuan an luck lo okay there it's it's not really good for them a tha vak lo chuvang chuan khami kha ka rawn sawi a chuan K-pop tuna rawn lar chhoh takah hianin nuihzat tur ringawt emaw a pa lo a van tuai tih chu awm mahse hmeichhia tam takin thangthar tam takin an lo star emaw an lo duh vang khan kha kha chu umm yeah an luck phah chu ka hria an sawi buai nasa va. Mi sawi tang chuan ka hriat tawh chu hei Korean vel thenkhat pawh Korean ho te pawh hi an luck phah a okay chu bak chu bakah Asian ho pawh an an luck phah anih chu hma ai chuan dawrah ka awm a tichuan mi kha an bia an bia ka hre phah a ni tah chuan umm tunlai hi K-pop vel hi va lar ve an ti a an an sawi chungchang a ka lo hre thei a ka hre phah a. Chu chu mingo leh midum ania inbiak chu ten years ago kum sawm vel kal ta chuan chutiang inbiak ang chu thleng ngai lo ang. A vawi lina in tawh a tuna ka record na hi a dik thei lo a hnam dang ho phei chuan like race dang ho phei chuanin tunge ni Asian Film ah ni se, film puitling ah pawh ni se, mi lar pawh ni se, celebrity pawh ni se, mipa Asian mipa tu nge sofa chu ka van duh, sofa chu van hmeltha ka van duh tak an tih ang hi umm sawi tur an awm em? Not really okay an awm lo ang tluk a ni. So chuan chuan tun tun pawh hi hei K-pop ho pawh hi an pa emaw an pa loh kha chu engpawh lo ni rawh se kha chu ah hei tun thangthar ho ten an lo duh em em ta an van an van duh tak an lo at chilh te pawh an awm a ni hnam dang ho sap ho te pawh hian an an en nasa sap ho te midum ho pawh midum ho te hnam dang hnam dang ka ti lah mai thin a race dang a niang chu tun topic ah chuan so hemi vang pawh hian Korean ho pawh hi an lak phah a mipa hi chu chumi mai bakah Asians ho te alright. Lak phah a ni. A hma ngawt ai chuan a hma nen tehkhin a, a hma chuan fiamthu news at bur tiang ringawt ai chuan leh representation ah pawh mi tlangpuiin film puitling an hmu a maw no big screen an tih tam zawkin an hmu a ho deuh deuh a maw nuihzat tur mai mai a chang aiin tuna a khul anga an hmuh te pawh hi a tha. A tha ti mai tha ka ti lo nge tha ka tha emah chuan mi an min hmuh dan a race ah an hmuh dan a danglam okay kha kha ni mai ka hria sawi tur chu ka video hi ka ka record zing tuk a dik thei lo a hei hi ELH podcast ania inzavain mantra. Thil kan consume reh reh, media kan consume reh reh, TV, film emaw, film, videos eng pawh ni rawh se eng emaw lehkhabu pawh ni se, comics pawh ni se kan thil kan consume reh reh chuanin race thenkhat hi kan thil hmuh ah a cool lo emaw an an nep an thil eng emawni zawng anga an nih dan ang. Kan hmu a maw kan chhiar a maw kan hriat reng chuan khatiang kha keimahni rilru ah khan a rawn kan ngaihdan kha a rawn khawih danglam thei a kha kha hei hi mi tam takin an an hre lo in ka hria media an kan thil hmuh in keimahni rilru umm personal keimahni mimal rilru a khawih dan hi hma ang ah chuan hei film velah te changtu ah te ah neuh neuh ah te sap ho kan hmuh thin avang hianin sap ho tam tak chu a cool ang in an cool a maw an An va changkang ve ang zawng a kan ngaihna hi a lo awm thei ta khami kha media consume chuan a takah ni lo mahse so khawti ang zawng khan ah Asian ho a tha lo ang zawng emaw an a nawi zawng anga mi an lo hmuh reng chuan an mahni rilru ah ti khan ti khan an mahni rilru ah ti khan a lo an lo than len than len pui a an lo sei len pui a ti khan an ngaihdan khan nei ta a mi kha effect a effect a ni.